Vawiin hi June ni sarih a ni a, hei four lane kawng tur chu an han lai leh a vawiinah te. NHIDCL lam ten thing kih phawt a ni anga chumi zawh hnuah chuan an lai ang an ti a, tunah hian an tih ang chuanin thing a han kit a, forest lampang te chuanin an thing kih pah hian ti hianin an lai phei zel bawk a, tuna kan awmna hmun tak hi North Chhimluang bul a ni a umm aw North Chhimluang an thleng phei tep tunah hianin Vairengte lampang kan hawi mek a ti hianin ka hmuh theih chinah chuan tilai thleng hi an rawn ti tawh a tihian vawinia chuan khi thing a han kit a chuan thing kit tur hianin excavator saw pathum an awm a kawngpui a tla pakhat chuan a lo thian fai char char a kan chhuk thlak pahin kan la thla zel tur a ngai la ti hian a han lai chin a tinglai te pawh hian a han lai zawl ta kawngpui a four lane han tih hianin A thenkhatah chuan zau tak chu ni rualin thenkhatah chuan zau vek chuang lo va, tuna khan an hmuh chin excavator kawngpuia dinna saw two lane a ni a, sawtiang chiah sawnin sawtiang ang chiah zau saw tlak lamah hianin an lai leh dawn tihna kha a ni mai a, chuanin chu bakah chuanin eng emaw han laih zau belh tur te a awm thin a, tin kan sawi tak angin Vairengte leh North Chhimluang inkar hi kawngpui dung a zawh chho nasa a kawngpui dung kawngpui hlui dung hi a zawh chho a four lane hianin chuanin a tunah hianin kawngpui a lirthei tana kal tibuai si lovin kawng an han lai tan chu a ni a chuan vairengte atanga chho kan ni a chhoh lamah pawh hian hmun tam takah tuna mi ang hianin thing ah clear na ti mai ang. Video hmasa kan sawi tawh a, ih a lei lung a lei tih lanna ang a ni a sam faina ang a ni ber mai a kha an ti phawt niin a lang a hmun thenkhatah hianin chumi atang chuanin a lei tak tak lei hi chu an ti turah te pawh a ngai la tun dinhmunah hi chuanin thing hian buaipui hmasa ber niin a lang a thing ho hi tian an dah sawn phawt zel dawn niin a lang chutah vairengte atanga kan rawn chhoh lamah pawh hemi. Datar wall ho intemna atanga tilai thleng hi an khawih tawh a datar wall ho intemna a bul atang khanin kawngpui sikri ti hianin an tifai chho a ni ber mai chuan chumi hnuah kawng an lai turah khan ngai a tin an kawng laih dan tur hi a map kan nei sa chumi mil chuan nakinah T V lama lo en tute tana hmuh awlsam turin. An kawng lei dan tura hi an thlen chin ang zelah hianin rawn tih lan kan tum bawk dawn a ni Google Map hmang khan maw. Chuanin kan hmuh theihah hian excavator hi pali pahnih an awm a, chuan a lang thei loah chuan pakhat a awm bawk a, ah kan la zel turah a ngai la tang. He thingpui chu ngil thla ang reng che khi. A hneh chu hneh thei khawp mai. Mizoramah four lane bul tan nan laih tan mek zel a ni a, tunah hianin a ruangam hi four lane tur ruangam hi a la lang hlei thei lo a. Sawi tak angin kawng kalna tur line a hi an clear vel mek a ti hianin an clear zo sela a lei tak tak chuan lai turah ka ngai ila tin tilai vairengte leh North Chhimlawng inkar hi ko bang hi a sang hlawm vak lo a tlang buak te te awm hi han ti tak tak se chuanin ni tam lei a nih ka ring lo a J_C eh J_C_B ka ti leh thin excavator hi sawmnga chuang sawmnuk bawr vel an kawl a hemi datar ual ho hianin. Hmun hrang hrangah kan lut dawn an ti a, tian an luh hma hianin an chet velna tur hi an seng hawi hmasa ni hian a lang a, an nawr an nawr tu zo mang lo deuh chu a ni. Kan haw phei pahin ah hmun dang pawh kan en zel turah ngai ila ah an tih tawh sa te kawng kal dan tur te kan en dawn a ni ngiap ngiap khawp mai umm. A lian tha mai sia maw thing mamawh tan chuan i tawm ve khawp ang. Electric line a kal bawk a a chung tia en a vei lampang kilah khianin ah electric line a kal a kan hmu thei ang aw hei khi vairengte chawmtu a ni a. An ti fuh loh tur a ngai la chang. Four lane hian kawng a han lei tak tak hunah phei chuan vairengte hi current kan nei lo reng reng tih te pawh a hlawm khawp mai. Hei tunah pawh hianin Jio te Airtel signal te ih a ti chhia a saw ti laiah sawn an lo siam a. Amaherawhchu chu vairengte lampang chu kan tha tur a ngai la vairengte chhak lampang ho hi Signal an nei tha lo zeuh zeuh ang tih te pawh a hlawm khawp mai. A beng leh ta kawk mai le tichuan. Excavator pathumin an chilh rawn a. Ngam thei khawp mai bian bian mai na. Thing pathum pali ding chho vuah kha a ni a saw an thel mam der mai development hmasawnna ruhrel. Neih dawn chuanin thil tam tak thil tha lai kan chan a ngai ve bawk a, thil tha zawk nei tur chuanin kan neih sa thil tam tak kan chan a ngai thin a ni tih kha mipuite pawhin kan hriat tlan ta khawp mai. Environmental ang zawnga chhut phei chuan ui awm thin khawp mai a, amaherawhchu thil tha zawk thlenna tur a nih vangin. Kan hlauh hi eh kan hla hlawk puina tur a ni tih lai kha ah saw khan comment ve hrim hrim a ka teng zawng khanin tunah chuan tenglai tlang bawk zawng zawng te hi an la la mam phei vek ang a tuna kawng chhuat ai pawh hian a hniam lo ang tih a sawi thei lo a tuna kawng chhuat ai pawh hianin a sang mai thei bawk a tih ti laia kawng chhuat kal dan tur kha a hriat lo a tin google map atang kan en khanin a kawng chhuat a hi kan sawi ngai lo a ih a ngil leh ngil loh a kawng kawi tam leh tam lo hi kan sawi ber thin a ni a mahse kan hriat tur atana tha tel pakhat chu kawng chhuat a hi chu ih a then hliam anga a then a sang a khatiang khanin a kal zut dawn a ni chhuk chho a awm zut dawn a ni chu velah taka kan hriat tlan atan a khawp mai. Tihianin saw tak a rawn thawk phei tawh a tihian kawng an clear phei char char a ni ber mai a an hlawh tur hi. Tunah hianin North Chhimluang bulah kan awm mek a ahh kudam awmna hmun lai vel a ni a tunlai phei hi umm. He lam atang hianin kan kal kual deuh thin ang e a ngai ngut ngut atang a kal awm lo deuh hianin. Kuhva huan a ni a ti lai hi hei a thlang lam ah aw a tlak lampang hi kuhva pawh hi tam tak a chhe ngeiin kan ring a mahse compensation lak tawhna vek a ni ah chuvang chuanin ah ui awm viau mahse la a ram neitute pawn tih theih vak an nei chung lo a ni tian duh tawkin a han lai anga lai bang te awm ataka leh lei bang te awm ataka leh an la enkawl chhunzawm leh mai nen chu. J_c_b te excavator te ah motor ina hetia hna a han thawk a leh lei han load lai te hi a hmuhnawm thei khawp mai heng pawh khi hmuhnawm a ni ti hian tleipui tham chu niin ka hria. A kalna tur pakhat hian a rawn siam clear ve mek a pakhat a rawn kal thla mek bawk a. Dul bawk a he thil pawk pawh mai lo rah chu na ve ngawt ang. An chawl rih dawn a ni coca cola rawn keng va va pakhat hian. Saw tisawnin ah an lai leh then a awm hmun kan inthlak a ah a hma khanin khumi zawl atang khuanin hmar lampang ho hian ka la a an laih tawhna sa mual ah khan ka chho va chuanin an ni hi chhim lampang hawi zawnga hnathawk phei a ni ta. Chhim lampang hawi zawngin tunah hian hna an thawk mek a, chhim lampang chu North Chhimluang lampang hawiin ah an thawk mek a ni. Chuanin hna thawh theih a nih nge hna thawh theih nanin tisawnin lei chung lang ahh eng nge hnim vel hi leh thingkung vel te an ti fai phawt dawn niin a lang a, chumi zawhah chuanin. Chumi zawhah chuanin a lei tak tak hi chu an lai dawn a, anmahni hi a laitu tur a ni kan tih tawh kha. Thing te ah excavator hmangin a han kit a tikhanin anmahni sawnin an ti mek a ni. Umm nilengin hna an thawk thin niin a lang a, tlai dar ruk leh chan ve tlai dar ruk vel thleng an thawk thin a ni an ti a. Vawiinah pawh hian hei dar nga pel chho tawh a, an thawk rei lutuk tawh lo turah kan ngai a. Umm. Hei hi kawng kalna lai tur a ni hei hi Vairengte tlang mual chho hi ahh tlang bawk ah sang ve lai ber a ni a hetiang lai mualah chuanin umm tihianin tuna kawng kan hmuh mek hi chhimluang lampang chhohna kawng a ni a sawi tak angin an laih vek chuanin hei tuna. Excavator awmna thleng an laih chuanin an lai zau vet vet dawn khawp mai motor theih duh tawkin a tlan theih dawn a ni a zau zawng tura hi meter kua meter kua a ni a a zim lai berah chuanin a zau lai berah khan meter 12 te 12 leh chanve te a ni a 12 leh chanve leh 12 leh chanve a chu chu. 25 a ni a, belhkhawmin marawh chu a daidan tu kha meter thum li nga vel awm tur a ngai la, chunen phei chuanin ah meter 30 te a ni dawn a, tin a zim lai berah hian chuanin meter 15 16 20 bawr vel a ni turah kan ngai a, meter 20 vel ni turah kan ngai a, chuanin a zau lai ber han tih pawh khan kawngpui chhuat zauh a ni ta, kawngpui chhuat chauh bakah pawh khan meter tam tak kha zawl kha a lawm thin a, chuti nen phei chuanin meter 60 te 70 te pawh a zau lai hian a aw ve bawk a ni, umm hmuhnawm dawn khawp mai, han ti tak tak se kawng kawl en han kal tak tak se la. Hei a nuam par par dawn khawp in ka hria tunah pawh hianin sawi tawngin banga kal te pawh nuam khawp mai tawh a a zau zawl phei duai mai a chuanin Vairengte lampang khan an lut chho hi chu kawng hi a te reuh zel mai a tlan fimkhur te hi a ngai hian ka hria tun dinhmunah chuanin Vairengte leh Aizawl inkar kawng National Highway 306 hi kawngpui zau lian tha ber kan neih thin kha a ni thin a chu pawh chu four lane rawn kal meuh chuanin a te rawih mai a ni chutiang vel chu a dinhmun tur a ni ta chuvang chuanin. Foreland nei hlan hi a nghahhlelawm khawp mai. Khanin kan let thlang a video hi sei lutuk in ka hlau deuh hlek a, kan let thlang a let thlak pahin a vairengte lampang hnaih lama an hnathawh te kan en thla dawn nia. Hei kan chhuk thla a tilaiah hianin North Chhimluang ah lam atang khan vairengte lam panin kan chhuk thla a hei tlai hi kawngpui lai chu ni ta saw saw Pukhum tira te thlam an ram a ni a chuan tlak lamah hian ti hianin company ten kawng a leihna tur hi thing an kit a saw kan hmuh ang sawnin heti laiah hian kawng a kal dawn a ni tih chu a lang reng mai a an tihna lai hi kal ngil takin ti hianin kawng hi a kal turah kan han ngai deuh va inah sawi tak angin google map hmang te pawn kan rawn ti lang turah a ngai la tha ang chuanin hei an kit ve nasa tun dinhmunah hi chuanin ti hianin umm kawng a leh theihna turin thing leh hnim te an clear a ni deuh ber mai a chuanin an lai tiang ang hianin hmun tam takah pawh an ti tawh a ih kan chhuk thla zel anga kan en ang a a lang chiang mai tur a ngai ang. Hei hian kan han chhuk thla leh ta a hei. Tunah chuanin ding lamah chhuah lamah an lo lai ve leh thung a ah tiang lai te hi tuna kan hmuh tlang bawk te hi an lai mam vek turah kan ngai deuh a chuanin sawi tak angin tuna hnathawh mek hi chu kawng lai tak tak kha a ni lo va an hna ber chu tunah hian chuanin a lai mek te saw chuanin thing tia hnim te tihfai a kawng leina tur ruangam highland kha a ni deuh mai a chu chu an thawk mek a ni tiang kan kal thlanga video kan off tawh lo ang a tichuanin a tul tak dan zir kan en thla zel mai dawn nia heti hianin khutah Datarwal company inhmahna thleng khanin an lai tan tawh ti mai ila thing an clear chho tawh a ni chuan thing clear hi forest department lampang ina an kut deuh a ni a forest department hnuaiah an clear a ni tih khanin sawi leh sawi ve leh mai ang aw forest department te hianin mi an ruai a umm. Drone nei a an drone nena han tih a chak awm khawp mai tunah hian vairengte lam kan pan thla mek a saw sawtlai pawh sawn lo clear ve nasa khawp mai tawh a tilaiah sawn four lane an lai dawn bawk a ni. Tinglai tlang ho khi tinglai tlang ho khi lan nawr mam vek tur a ni. Hei vawiin chu ruah sur lo a, a khut deuh tan tlat mai a, lei hung a tam si a. Chuanin kan sawi leh duh pakhat chu tun tum kan kawng siamtute kawng siam hi a lungchang tha an hmang a, a lawmawm khawp mai a. Ruah sur pawina ih eng nge ni a tih diak ang kha a awm ve ta lo a, a diak lo a, amaherawhchu an siam dan a dik tawk lo nge niang a pot hole hi tam khawp mai a, pot hole awm hi chu lung quality chhiat vang a ni chiah lo a, a hnuai lampang te layer hnuai lampang te lo chang tawk loh vang te hi ni duh khawp mai a tin tui ina chiah reng te hian a awm duh khawp mai a chung te chu a ni a chuan ti lai hi filling station bul kha a ni tawh a Simluang a ti tawh mai ang vakul tui phei vel a ni ta chuan naupang khan ti lang leh hrim hrim ang a hei ti hian an clear tlai pawh hian lo clear nual tawh a ti hianin kha kha ni ta sela. Tlan phei zel ila ti hianin chuan khi khi ti lai tlang pial hun te hi kan hmu ang a. Excavator kalna te khi hei lai te pawh khi hian an leh hunah chuanin nawr mam phei vek tur a ni dawn a ti lai hi a zau phei dawn khawp mai. Ti lai hi truck ho an ding phawk ve thin a kawng hi an tih chep phah ve thin khawp mai a. Hei ti hianin an thil leihna ti lama rawn hnuk thla ve a ni hi tik thing te a ni hlawm a hei hi forest lampang hian an la zel turah khan ngai deuh a forest ho khanin Aw ti lai pawh hi hei an lo lai nasa tawh khawp mai. Awmzia berah sawn an lai kan tih kha thing ang clear a ni a ni deuh ber mai thing ah lak theih ang chi te a lian tha ti khanin an dah a umm hlawhfa laiin an zai ni tur a ka ngai a nimin piah pawh khanin mi thenkhat ten an lo zai bawk a chainsaw hmang ten ah a zawt ta chiah lo va pawh ni se. Thing tih hi chu Forest Department kut a ni a, Forest Department tena an tih a ni. Chuan hei ti lai phei chu a tlang a lo sang bawk lo nen an lai zo ti tih chu ni deuh mai ti lai chuan an lai tak tak te chuan a chhakah khian ti khian tlang buak a lo awm leh a, hei pawh khi an eng nge ni thing vel te an han clear a tihian a lang mam ta pul mai a ni. Tilai hian an lo lai leh bawk a hei kan hmuh angin. Tah hian an tlan chho a ti laiah hianin chuanin tik thing te ah thing awm ang ang phak tih hianin an lai an ti tlu zel a ni. A chak lampang khi khi an laihna khi kan hmu thiam em aw. Tilai phei te pawh hi Kawleng hianin a tihchhiat thei vek tur a ni a, kawngpui hi an lei tak tak hunah chuanin a tha reiin ka ring lo a, tilai hi an metal nghal a nih loh chuanin tilai Vairengte leh Bikawtih rengkar hi chu engemaw chan chhung chu Kawngkhu leh biak kan nei kan ding deuh a ni. Tilai lung kan hmuh ho hi chu Jatenga lung Tiau lung chang tih kha a ni ta chuan tilai hi Balaji ho inkulhna hmun a ni a, hemi kawngpui siam mek tute hi a ni ta a, anni pawh hianin a maintenance hna an thawk chhunzawm dawn avangin helai hian an la awm zel kan ring deuh a, maintenance tur hi an ngah ang reng a tunah hianin an ti ve an ti ve mek zel bawk niin a lang. Chuanin kan ti phei leh zel ang a. Umm tlai tlai hi kan hmu leng a. Khi pawh khi thing a vel an lo kit vek tawh a tihianin lei nghal theih mai dinhmunah an dah a chuanin thing kittu forest lampang te khanin an tih zawhah hianin ah hna pawh hi an tan thei turin kan ngai deuh hlek a chuanin a pakhat leh chu ih hei electric hrui hi tam khawp mai a heng electric hrui ho hi Bilkhawthlir atanga Vairengte in a eng kan lak luhna a ni a. 33 kv line a ni a chuanin hei hi sawn ngai tam tak a awm dawn a heng te vang hianin Vairengte pawh hian current hi kan nei tha lo deuh rengin a rinawm a chung te pawh chu mipui te pawh kan lo inhmakhua a chinchang kan lo hriat zel te pawh kha a tha khawp mai umm chuan hemi sawnna tur vel hi company ah hianin an theih lut tuin ka hria department hianin. Hma an la zel tur a ngai la, sawnna tur sum te an neih hunah chuanin an la sawn tur te pawh ngai la tha ang. A kawngpui sirah hianin a kal ve thin si a, hemi electric hrui pawh hi chung te avang chuanin hetia kawngpui hrui la four lane a kal dawn takah chuanin sut sut tur leh sawn tur tam tak a awmin kan ring deuh a ni. An tlan phei leh deuh ang a, ah sawti lai thleng sawn hi. Thi tawh lo a. Ti hian leh hawi leh lawk ang aw. Hei hi a ni bawk a sawti lam atang kan en kha tilai pawh hi thing ho an la fel tawh a company hianin a hna an thawk thei tep tawh a ni chuan kan hawi let leng a tlan leh ang thleng phei tep. Saw engmaw chu ka ti thei ang aw. A hma khan video hmasa kha ka rawn ti lang tawh heng lai ho hi chu kan hrethiam tur a ngai la tan fel khawp mai ang aw he tilai te pawh in lai vek tawh a ni. Chu ke puncture a an buai ve khawp ang le umm. Tilai thei kan video chu ni ta sela thain ka hria. Vaireng te aw te min lo thlir chak chhunzawm zel turin kan in ngeiin kan insawm nghal ni se thang e.